Malsawmna Daifim ngai thatu zong te kan lalpa Isu Krista mingin chebai kabuk chuni voina kan thu soi tur Thupui chu ahun taka chachin Pathian ti ani donani Pathian thu thianglim chiarin ilongai thang sam number somthum le pathum chang som pariat le chang sam pakwa ngai te lalpa mi chu ama chi tu ta chunga chona fureng thina angil nei na be sei tu ta chunga chuan an nu na thi na laka chan him tur le cham tlaka an mani tungnung turin lalpan kan thu chiar tak te mal min som sakro se amen he khovel mi ro pui tak te khian ni hi awan nom tak em tero a thamon thak thin ani rong bol tu nin pastor te po ni maila he khovel mi te hne da hianin kan ni na ringot chuan changkai na min thlen thui vak thin lova sarkara kan du zong te ti tum ve in an dil thin maila kan mel hria ten om lo chuan kan thlen chin hi a thui thei vak thin lo ni nima sele khovel thil lu ber per te nei lo maila eng wange ke hi ka lim em big thin le ke hi ka lim em mai ni eng lim na nge mo ke hian ka char big le lim na ka char na chan chu Calvary cross lampa ka han thlir thina chu cross a nge chuan lim na kim chu ka muta ni chumi chu kan nei wangin ka lim ta em mai ni he khovela hian rin chan tlak nei lo mai la lalpa yang kamamo a khiata wangin mol phol vin min siam atum thina ni na thiela kan om laim aizola veng pakhat zotlanga rombol na kal turin how to ten min lo kova lung le sumo lo changla choi khamve le aizolam ilo pandon ya ti in min khilani kan poisa bek kan han eng ngal vat maya cheng som nga chia kan lo kol ve ni aizol kala tur sumo fair adai ta silo bidang ne na poisa han puk chu kan zak box sia kan ril ru ha em mayang tinge kan ti takang o ti in kan ngai tu na sa ni chu tia ril ru ha tak me kan om lai chuanin haulonga tanga kan hon bekang hum na thil kan thlen huna kan hral donia kan ti nima sel na thil bazara thu thin ten kan lo in lei khola tuna chung kan lei hri lo mayang an ti wanga kan hral thei tak lo chu kan colony ti kan hre chuak ta chu kan pui chuan ti ngai na a om buk si lo kan bekang hum hi bazar lama kan phur chho ve re nge atita a ti chuan bazar lama chuanin kan bekang hum hon ve hral tur kan khiat mia lo chu a phur chho ve ta ni bazar han thlen pui ta chuan bazar han thlen pui chi mai chuan bazar nu ho chuanin chiani engei ron phur engei lo kentin an zot ta sup mai ni haulong bekang hum ka phuran hi haulong atangin kan lo ho na hral katuma nima sel ka hral thei hau lo ni tuna hian hral tumin bazar ka ron pan pui ne ti in an soi zo chia chu ani ho chuanin ke point ka du ve ke point ka lei ve du an ti ta sup mai ni chu ta zet zong a em chu ngat man lovin bazar a thu zong ta chuanin ina in la nem ina in la kolem ina omani chuanin ina om ho zong po in dei sa zong te kan lo lei sak vekang che an ti ta ni chu kan hral thei to hau lo chu Pathian in hral na tur mi ngai tu sakta rong bola kal thei turin bo rok lim tak mai lalpa chuan min siam sakta ni lung le changa sumo local chu ka chang taran maya ti chuan aizol lampan tur sumo chuan lim tak maya chuangin aizol chu ka thleng phei thei ta ni rong bol na po tuang tak mai kan ne ya baptisma chang tur te po Pathian min petat chu mai ni baptisma chang tur te chu bas mangin sairang lama kan in phur thata a tlong luya baptisma chan na hun lim tak mai kan nei ta ni kahanin en thi na keima ni lama rin chan tur nei zo lo mai la rin chan tlak Pathian kan nei hi kan wa nei tak em te ro kan Pathian ya hun taka lo cha thin ani Eliza hun laya mei thai re thei tak main hun khir tak mai tokin cham pui rap thak tak mai an tuara afapa nen choi tur pon nei zo to lo thi mai mabakin an thukun hiai mai to ni chati lai tak mai chuan lalpa zol nei alo lang ta lol mai ni
เฮเตียหุนาตักเฮียนนี่ปะเทียนอโลอินโรลวัดชินนี่อามีเองกอลนะจูลันตีระฮาร์สนะจูตีเรอดูชินอันนี้โจเลเอลิซาจวนจูไม่ทายนู่นเนี่ยจวนอาช่างในชุนเละตุยจุเปตูรินะดิลตาติจวนไม่ทายนู่นนะหันเปเจียไม่จุทิลมากะโลเทงตาปะเทียนจะมังไงน้ำอินโจมชินตัวนี้นะจุตาลันนี่อินปะเทียนอันเคลียดานและเราเคลียดานชินจุทากเล่าขบินโจเลตันเจ้านิลวินไม่ทายและอัฟปตานช่างและเรียกเบลจุขัดตะเรงโจกันนี่อุณาวอินชุงกว่าอินมาโมลุตตุกตักไหมอินในเวงไงมเลอินในเวงยังติรอปัทยานิรินพดจวนอิตาลลปันมาลสมนัททุติยมันเอสินอิสมาปะคันเลทิลเปกมังละลลปันเฮนาเปกดูนัทินลุงอินในพดจวนลลปันจวนอิมาโมซงอเปดอนเจนี่อิทิลในชาเบอร์เบอร์เตเปตูระลลปันเฮนาอิโลกัลพดจวนทิลมักอโลเทงดอนนี่ริงเลลวินปัทยานมาลสมนัททุติยมจะจังตูรินอิมบวชไซโรเลลลปันกันทุสอยตักซงเต Malmin som sakro se. Amen.